Pathian tu thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bungriat chang 22 atanga chang 25. Tin, heti hi a ni a, Chung lai chuan ni khat chu lawngah a chuang a, a zirtirte nen. Tin, an hnenah, Dil ral lehlamah sawn i kai ang u, a ti a. Tichuan lawng chu an phelh a, an kal ta a. Tin, an kal laiin Isua a lo muhil ta a. Tin, dilah chuan thlipui a lo tleh chhuk phut a, an lawng chu tuin a khat dawn a, hlauhthawnawm takin an awm ta a. Tin, a hnenah an va kal a, an kai tho va. Zirtirtu, zirtirtu, kan boral hi, kan boral dawn hi le, an ti a. Tin, ani chu a lo harh a, thli leh tui phone chu a hau ta a, tin a bang a, a reh ta mai a. Tin, an hnenah, Khawiah nge inrinna? a ti a. Tin an hlava mak an ti hle a. Hemi hi tunge ni le? Thli leh tui lam pawh thu a pe a, an awi hi an inti hlawm a. Pathian thu dang Petera lehkha thawn pakhatna bung thum chang 70 leh 80 leh bung li chang khat thu Pathian thu thianghlim lo ngaihthlak chhun zawm ila. Thil sual tih vanga tuar ai chuan Pathian rem tih zawng a nih chuan thil tha tih vanga tuar hi a tha zawk si a. Pathian hnena min hruai theih nan Krista chuan sualte avangin vawi khat a tuar bawk si a. Mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar a, tisa ah chuan tih thiin a awm a, thlarau erawh chuan tih nunin a awm ta a. Chutichuan. Kristan tisa a a tuar avangin nangni pawh chutiang rilruk neiin inthuam ve rawh u. Tisa a tuar tawh chuan sual a bansan tawh si a. Tun hunah hian kan tuar hi Lalpan a phal tih thupui hmangin Pathian thu ah inpawl ho ila tiin kan thlang a ni. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle, mi tam takin Pathian khawngaihna leh hmangaihnaah hian tuarna leh harsatna tawk lova hahchawlh an beisei thin a, an tum thin a. Awmna chin te ti awm tak te pawh a nih na lai a awm ve e. Amaherawhchu Pathian hian kan tuar a phal a, tuar turin min ko va, tuarna leh harsatna atangin a chak zia te, a thil tih theih zia te min hmuh tir a, min hnehsak thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Aigupta bawi atanga Israel fate Pathiaina hruai chhuah dan atang ringawt pawh hian sawi mai sen loh Israel fate tuarna leh tuar tura ko chhuah zia kan hmu thei awm e. Israel fate Aigupta bawi ata hruai chhuah hma khan an dinhmun kan hria a. Israel fate bawi a chhawrtu Faro thinlung kha a khauh em em a. Faro thinlung tinem tur leh tizawi turin Mosia leh Arona hmangin Pathianin nasa takin hna thawk a. Thil mak rapthlak pui pui Aigupta ramah a thlen tir a. Heng thil mak lo thleng te hi khawvel chhutna atanga awi mai harsa khawp a ni kan ti thei awm e. Amaherawhchu Faro thinlung sat tak mai ti nem tur leh Israel fate Aigupta bawi ata hruai chhuak tura Pathiain a thlen tir chu a ni si a. Chutah chuan Faro thinlung khauh ber pawh kha chung thil mak te avang chuan a nem lo thei ta lo va. Khang thil mak tawpna hnuhnung ber phei kha chu kan hriat angin Kalhlen Kut a ni a. Kha Kalhlen Kutah khan Aigupta fatir zawng zawng an thi a, Israel fate erawh chu zuain an awm a ni. A rapthlak hle mai a. Khatiang khawp thil mak leh rapthlak a lo thlen tak avang khan Pharaoh pawhin Israel fate kha chelh zel chi ah ngai lovin an chhuah theihna turin thu a pe ta a ni tih kan hria a. Tichuan Aigupta ram ata zalenna nei leh dawngin Aigupta ram chhuahsan turin thu a pe ta a. Amaherawh chu hetih lai hian Israel fate Aigupta a zalenna hmang tur leh Aigupta ram chhung ngau ngauva zalen turin Lalpan a ruahman lova buatsaih lova, an zalenna ram buatsaihin an zalenna hmun tur Kanaan ram panin an kal dawn a ni. Chutah chuan an kal chhuak ta a, khati taka Faro thinlung sak mak lutuka Pathianin an hnehsak tak avang khan han ngaihtuah zel din thu bawl takah chuan Israel fate Aigupta lal Faro-a kha a hnehchhiah thei dinhmunah, hmusit thei dinhmunah an ding ta ni te pawhin a lang a. Aigupta sal ata an chhuah dawn hian Aigupta mite leh lalte ngei pawh hi an nuihsan ve, an elsen ve deuh hial te pawhin a rinawm a ni. Khati taka thinlung khauh Pathian thil tih theihna avanga chhut zawi Pathian mi an ni tih a hriat loh theih loh tura Pathianin an chunga hna rawn thawh dan zawng zawng avang khan Pathian fa Israel te tan pawh Aigupta lal Faro chunga induhna chapona te pawh a awm ve thei hial awm e. Kanaan ram panan an chhuak ta chu chhunah chhum ding, zanah meialh dingin an hruai ta a ni a. An phur hle awm e. Bawi leh Salan awm nuam leh zalen turin Faruan a chhuah ta a. Chutiang a nih avang chuan an kalna lampang tur eng ang nge tih pawh ngaihtuah lovin bawi an chhuahna ta kha chawl tur, zalen tur, hlim tur, nuam turin an inngai ve ngei pawhin a rinawm. Tichuan chhum ding leh mei alh hnuaiah Chung kaihhruaina hnuaiah chuan ropui takin an chhuak ta a, an zalenna neih dan a ropui khawp mai a. Khawvel mai pawh ni lovin a lei leh vaiin an hriatpui te pawh tih thei awm e. Amaherawh chu chhum ding leh mei alh ding hnuaia chawl turin Lalpan Israel fate a hruai chhuak lo va, zalenna hmang tur pawhin thu a pe lo, kal tura thupek an ni a. An kal ta a. Aigupta salata zalenna neia phur tak leh hlim taka an kal. Aigupta mite pawh an elsen ta hial ang, nuam, hlim, lawmin an ri mup mup ang. Nimahse thui pawn kal hmain tuipui sen in a lo dai dang ta, a lo dai dang ta hmuk mai a. Mang anna rapthlak takin an nang zui ta a. Chutah chuan an mang ang hle mai a. Nimahse Pathian thil tih theihna ropui tak avangin chu tuipui sen din dan leh lei char an kal kai dan te kha vawinia hian thil ropui khawvelin a awih theih loh. Nimahse Pathian thil tih theihna ni si a awm a. Chuan tuipui sen an kan hnuah pawh harsatna dangin a la hmuak zel a, Refidim hmunah tui an nghei leh ta a, chutah pawh chuan an mangang leh em em mai a. Mosia pawh kha lung a den hlum hial an tum a, Aigupta an ngai leh ta a, Mosia an mawhchhiat a, thi mai tura hruai chhuakah an inngai a ni. An chhuah dawn lai vel an hlim a, an lawm dawn tehlul nen khan an rin loh tak tak harsatna leh tuarna an hmachhawn ta zawt zawt mai a. Chutih laiin Amalek ral an lo lian a, Amalek hovin an rawn bei zui a, indo an tul leh ta nghal a nih kha. Chunga an indo dan leh an inbeih dan rapthlak tak te kha vawiinniah hian hre thar leh ta zel ila. Pathian hian a mite hi tih duh dah a, hrem a, a eng emaw ti taka ngaihsakah hruai chhuak em ni tih zawng pawhin a ngaihtuah theih teuh lo mai. A thil tih theih zia an hriat a, an hmuh a, amah an rin theihna turin harsatna a hmachhawn tir a. Chu harsatna pawh chuan a thil tih theih zia. Hmuhtir a duh avangin hetiang hian a hnam thlan Israel fate pawh Aigupta bawi ata chhanchhuahin an awm a, a hruai chhuak a ni tih kan hre thei. Pathian min hruai dan hi ringtute nunah pawh hian vawiin nia ngaihtuah tur, ngaihtuah thar tur tam tak kan nei awm e. Pathian min hruai dan hi inlarna danglam tak changa nuam veng veng tur te, Thlarau Thianghlim hnathawh danglam tak changa hlim her her tur tein a ni kher lo. Kan tuar hi Lalpan a phal a, kan tuar hi a pawimawh bawk a, kan tuar hi hmangaihna lan chhuah tirna a ni a ni. Chutiang nia vang chuan Pathianin a Fapa Isua Krista hmanga kan nun thihna atan min chhanchhuah hian kan nun chhanchhuak tura Lal Isuan a tuarna zawng zawng te hria a, chu a vuakna vuahna tihdam kan nihna te tun hunah hian ngaihtuah thar leh ta ila. Hmangaihna lan chhuah nan hian fiahna te, thununna te, tuarna te hmachhawn a ngai a ni. Chu chu Hebrai lehkha thawnah kan hmu a, thununna tawk lo leh tuar lo kan nih chuan fa tak ni lovin sawn kan ni dawn a ni tih Hebrai lehkha thun bung 12 ah min hrilh a. Chutiang chuan hmangaihna kan rinawm em kan nghet em tih a chian theihna turin hmangaihna tak tak kan nunah awm em tih a lan theih nan fiahna te, thununna te, tuarna te pal tlang a ngai thin. Chutiang ang zelin hmangaihna ti hlawhtling turin nghehna te, rinawmna te, thianghlimna te nei a ngai a. Hmangaihna chu tuarna paltlangin a chiang thin. Chuti a nia vang chuan Pathian thil tih theihna leh Pathian malsawmna kan dawn hi Pathian hnena kan chhan letna tura keini pawhin tuarna kan hmachhawn a tul thin a. Tuarna hnuaiah Pathian mi kan nihna te a chiang thin. Hei Bible kan han en reng reng a Pathian ina kohchhuah te Pathian mi hman reng reng hi tuarna ina hrual, tuarna phehna malsawmna hai chhuaktu leh tuar chhuaktu te an ni zel a ni. Lal Isua kan hmangaihzia tih lanna atana tangkai leh tha ber chu tuarna hi a ni a. Tichuan, chu tuarna Kan nuna a lo thlen a, chu tuarna avanga harsatna kan thlen hi Isua Krista kan rinna atana thil tul leh pawimawh a nih avangin Jakoba phei chuan thlemna hi a hmang tangkai a, a ngai hlu bawk a. Ka unaute u, inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain thlemna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u tiin Jakoba bung khat Chang hnih leh chang thumah min hrilh a. Awle, tuarna hi a hrehawm a, a hlauhawm bawk a. Chuvang chuan cho chi a ni ber lo. Pumpelh ngai leh pumpelh theih tam tak a awm a. Nimahsela pumpelh a sen erawh a ni lo. Chuvangin tuar tura inbuatsaih a, hneh tura inpek a ngai a ni. Engtin pawhin awm mai ila, Eng dinhmunah pawh hian ding mah ila, tuarna hi kan pumpelh seng dawn chuang lo va. Thil tha tih vang leh thil sual tih vanga tuarna leh tuar tur a awm a. Pathian vang leh Setana vang pawh hian tuar tur a awm ve ve bawk a. Chu chu Petera'n Thil sual tih vanga tuar ai chuan Pathian rem tih zawng a nih chuan thil tha tih avanga tuar hi a tha zawk si a. Chutichuan Kristan tisa a tuar avangin nangni pawh chutiang rilrukna in inthuam ve rawh u. Tisa a tuar tawh chuan sual a bansan tawh si a tih min hrilh a. Kan ram te, khawvel te han thlir ila. Krista vanga tuar, Krista vanga chan tam tak te, chan tawh te, chan mek te, chan inhuam te an awm mek lai hian mi tam tak ten khawvel avanga kan tuar a tawhna ta Isua Krista tana tuar mumal la nei lem lo te hian Tuarna ata hahchawl a awm veng veng, thlemna pawh tawk lo, harsatna pawh nei lo, Krista hnena chawl tawp, Krista hnena engmah tih ngai lo. Thuthluang nun anga awm tumna te a awm thei awm e. Eng pawh ni seng hmangaihna lantirna chu tuarna a ni kan tih tawh kha. Tun hunah hian min hmangaih avanga Krista tuarna te hre reng chunga min hmangaih hmasak avanga hmangaihtute hian a tana tuar ve tura inpekna A retheihna kan chan vena atana a hnena tuar ve tura inhlan Kristian ringtu rawngbawltu kan nih hi kan hriat a tha hle awm e. Tuarna pumpelh turin Eliza pawh kha an tang deuh niin a lang a, nimahse tuarna pumpelh turin Eliza hi a tang zo chuang lo. Baal puithiamte Pathian chakna leh thil tih theihna hmanga hneh hnuin Jezebeli hlauin thlalera tlan vawng vawng a. Chutih lai chuan a awmna hmunah Eliza kha tah khan engei tih rawn ti a. Chutah chuan a awm chhan te Zawlnei te an tihlum nasat zia leh kei meuh pawh min tihlum an tum an tih khan Pathian hmaah khan Eliza kha a meuh aw zawng lo mai. A hnena Pathian thu lo thleng leh kha chu Baal a hma ṭhing ṭhi ngai lo. Mi sang sarih atana ruat thu hriat tirin a awm a, a hlauhna hmun ngeiah A pawimawh ber loh zia a inhriat hnuin tuar leh huamin a kir a ni tih kan hria a. Khatiang ang bawk khan thuthlung tharah tlangval hausa leh fel leh zei em em mai Lal Isua hnena lo kal kha A hausak leh a felna kha zalen phah chuang lo. Lal Isua'n a nei zawng zawng hral a Pathiate hnen a pe a, saruak a rawn zui tura an tih meuh kha chuan hnar a khawn ang mai, a relh ru ta zal zal mai a nih kha. Tun hunah hian Lal Isua thil tih theihna lan chhuah tir tur khan tute nge tangkai? Mi tam tak an awm ang. Amaherawh chu Lal Isua thil tih theihna tak tak te kan hmuh a kan hriat theih nan thil hrang hrang a hmang a. Chung zingah chuan phar te, piangsual te, damlo te, ramhuai zawl te, a mithi te nen lam khan an lo tangkai em em a ni. Heng zawng zawng te chu a nei rapthlak hle mahsela Lal Isua min hriat chian tirtu an ni si a. Tun hunah pawh hian tuarna atanga Pathian thil tih theihna kan hriat hi a chiang a, a fiah bawk a. Mi tuarna atanga kan hriat pawh a chiang a, mahni ngeina kan tuarna atangin a chiang lehzual a. Chuvang chuan chhandamna Kan dawn leh kan chan hi a nihna takah chuan experience, mahni dai tawh, mahni dai, harsatna kan hneh dan leh tuarna kan kal kan hmachhawn a, hneha awm dan atang hian Pathian thil tih theihna a lan avangin Pathian hian a mite tana tuarna hi a ui lo va, malsawmna pawh a ui lo va, thlemna pawh a pe a, Hnehsak turin anmahni ah Thlarau Thianghlimin hna thawk reng a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Kan Bible chang han ngaihthlak tak thlipui haure thu kha a lar hle a. He thu hi chanchin tha ziaktu Mathaia te Marka te pawhin an ziak a. Chanchin tha Luka ziak a mi hi kan han chhiar chhuah ang khan han tan chhan ta deuh ila. Kan Lal Isua'n rawngbawlna an nei a, Kapernaum-ah sipai za hotu bawi an ti dam a, chuta tawin ka kal zel a, Nain khuaah khan hmeithai fa thi an kai tho va, a lar vet vet hle mai a rawngbawlna a kal chho zel a, chutah chuan buh chi theh hrilhfiahna te tehkhin thu a rawn sawi a. Chutiang anga rawngbawla nung leh arh chho zela an kal lai chuan mipuiin an rawn bawh hum hum a, mipuiin an rawn bawh vang lai tak te pawh ni ange. Chutiang lai tak mai chuan a zirtirte hnenah Galili dil ral lehlamah kai an rawt ta thut mai a. Chutah chuan Galili dil ral lehlam a kai turin amah chu lawngah a lut a ni tih kan hria a. Galili dil chanchin hrim hrim hi Bible-ah a lar hle mai a. Galili dil hi kan hriat dan te. In ang vek lo mah selang chi hrang hrangin sawi a awm a. Vawinia chuan a hmun ngei a zu kal kan mithiamte a, Mizo te ngei eng emaw zat kan han nei ta a, fiah leh zuala kan hriat theihna zelna tur pawhin chanchin a chhiar theiin rawn ziak thin hi a lawmawm hle. Awle, Galili Galili dil chu tuifinriat aia hniam a nih avangin hmun phai tak a ni. Kan Lal Isua hun lai leh hma lam atangin sangha tamna a nih avangin mi tam tak ten eizawn nan an hmang a. Lal Isua zirtir Petera te ngei pawh hi Galili dila sangha man a ei zawng an ni tih kan hria a. Tuifinriat aia hniam a nih avang khan tlai lamah hian a thlip rawn lut hui chhuk thli an tih ang hi na tak mai rawn te chin avangin tlai lamah hian lawng hian kal tir ngam meuh lo an ti. Chutiang ang thli tle duh hun lai tak vel te pawh chu a ni ange. Lal Isua'n ral lehlam a kai an rawt ta thut mai a. Petera te Galili dil chanchin hrechiang inti ve tawk tan hi chuan a huphurh awm hle in a hun lo an ti ve mai thei a ni. Nimahse zirtirtu ber Lal Isua kha lawngah chuan a chuang kaiin a lut a chuang lawngah chuan a lut ta mai si a, zui loh theih a ni ta lo a ni. Tah chuan lawngah chuan an han lut ta ṭak ṭak a, lawngah an luh dawn khan Lal Isuan a zirtirte hnenah Thli a lo tleh anga, ruah a lo sur anga, lawng hi a rawn pil dawn a nih pawhin harsatna lutukin tawh chuan min rawn kai tho vang che u, a ti lawk lem lo. An kal mup mai a. Tah chuan Galili dil an han thleng ta a, a Galili dilah chuan an han inkar lut ta a. Tah chuan thlipui leh ruahpuiin a rawn nuai ta tak tak a. Hlauhawm satliah ni lovin boral Hlauhawm khawpin an awm ta a. Chutih lai chuan Lal Isua kar luh rawttu ber lah chu a lo muhil miah mai si a. A zirtirte mang ang mang an vawr tawpah chuan zirtirtu pa pawh chu zah zo tawh lovin, Zirtirtu, zirtirtu, kan boral dawn hi le, tiin Lal Isua mu chuan kai tho a ni. Tichuan Isua chu lo harh ta a, Lal Isua lo harh leh chuan Thi leh tui phone chu a hau a, a reh ta hmuk mai a ni. A ropui khawp mai. Tuarna, hlauhawmna, boral hial thei dinhmun an dinna hmunah Lal Isuan a thil tih theihzia hriattirna turin a hruai lut a. Tawngkam mai a sawi lovin chung chu a takin a daitir a, a thil tih theihzia entir nan Lal Isua khan a zirtirte Galili dil ah hruai lut niin a lang. Hei hi Pathian Pathian hnathawh dan thuthlung hlui hun atangin a ni fo thin kan tih tawh kha. Aigupta atanga Kanaan ram an pan dan te, Abrahama ko chhuah dan te, kawng hrang hrang kan en hian a mite i hrem tur leh tih duh dah turin Pathianin harsatna a pe ngai lo. A thil tih theih zia an dawn a, an chan a. Engtia tih ngaihna man hriat tawh lo hnua Pathian thil tih theihna chauh a lo lan theihna turin harsatna hi an tawh a tawh tir a, tuarna hi a pe a, chu tuarna ah chuan a thil tih theih zia a lantir thin a ni. Awle, tun hunah pawh hian Lal Isua zirtirte hian Thi leh dil lam an hava thuan awi takah khan tawngkam danglam tak mai an rawn hmang ta a. He mi hi tunge ni le? Thli leh di thli leh tui lam pawhin a thuan awi hi thli leh tui lam pawh thu a pe a an awi hi an ti. Isua mithite kai thotu, sipai zahotu bawi tidamtu, rawngbawlna nung lutuk lo neitu kha An hre thawkhat viau a, an hriat lehzual theihna turin mi harsatna chinfel sakna an hmu tawh. Anmahni harsatna ngei a chinfel theihzia leh a chinfel sakna hmantir a neihtir a hmuhtir a duh avangin an nun kha thihhlauhawm a dah a, harsatna hmun a dah a ni. Tun hunah hian keini tan pawh tangkaina a awm ngei ang. Hei kei pawh tun dinhmunah hian Harsatna tawk ve thin ka ni. Midangin an tawh ang zat tawk lo mah ila, mahni nun theuhah harsatna tawk thin kan ni. Tun hunah hian taksa harsatna te, hrisel lohna te kan neih chho ve ah hian cancer te kan ni ve a. Pathian khawngaihna ropui tak ka dawn theihna atan leh Pathian chakna ka hman theih nan kei ngei pawh cancer natna ka chungah Lalpan min rawn pe a. He cancer natna hi ka tan thil tuar nuam leh thil lawmawm a nihna khawvel thilah a lang hauh lo. Amaherawh chu Pathian thil tih theihna ka dawn theihna tur leh Pathian chakna ka hman theihna tur chuan ka tan a lo tul a niang. Midang tan pawh ka tuar hi tulna lo awm a niang. Harsatna, manganna kan tawh a, kan tuar a tih ngaihna kan hriat reng reng lo. Pathian chawina tih theih kan chunga lo thleng hi vawinia ringtuten kan tuar hi a phal a ni tih hria ila. Vawinia harsatna tawk, sual vanga lungngai leh mang ang te tam tak kan ram chhungah leh khawvelah an awm. Chuti a nih chuan keini Krista ringtute hian Krista kan rin avang hian tuar tura kan inpek ve, tuar huama kan luh ve a pawimawh takzet tawhin ka hria. Tirhkoh Paula'n Rome khua mite hnenah Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen tehkhin thamah ka ruat si lo, a ti hlawl mai a. Tirhkoh Paula pawh hian a nihna ropui tak tak te chana a tuarna leh a tuar dan te kan hria a ni. Chung zawng zawnga a tuarna, a chunga harsatna, kut ngei a tuarna te, a nihna leh a chipui te leh midang laka hmuhsit leh Thiante, ram hruaitu, sawrkhar hruaitu, sakhaw hruaitu leh hotute lakah te tuarna a hmachhawn ve mal mal hle mai. Amaherawh chu chung tuarna zawng zawng te chuan Isua a hnaihtir a, Isua hnenah a chawlhtir tlat a. Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo, a ti hlawl mai a ni. Tun hunah hian ringtu leh Kohhran hote pawh kan inngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. Thlarau Thianghlim hnathawh kan chungah lo thleng a, hlimna leh lawmna min pe a, chungah chuan tuarna hmuna kan tuar theihna turin kan hnenah Thlarau Thianghlim thil tih theihna a lo thleng a ni. Lama Pathian faka chawimawi tur kan ni. Chuti rual chiah chuan Isua Krista tana tuara tura inpek a pawimawh hle mai. Tun hunah hian chutiang anga kan tuar theihna turin Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan dawng a, Pathian tanpuina pawh kan dawng a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan tuar dana zir zela lawmna hi chang tur kan ni. Tuar lo, harsatna tawk lo, rawngbawltu, harsatna tawk lo, thlarau mi, harsatna tawk lo, mi piangthar tuman awm thei lovang. Amaherawhchu chu engang harsatna pawh lo thleng sela, Krista chakna leh Krista theihna hneh thei lo reng reng a awm lo avangin midang tana kan tuar te, keimahni tana kan tuar te Lal Isua hian a rem ti a. Chung harsatna kan tawh te bakah thihna meuh pawh tawk a tuar tur kan ni. Nimahse thihna meuh pawh hneh turin Lal Isuan kan hnenah a nunna hlu tak min pe tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Ringtu ropui tak tak te hi tuan a rapthlak leh hrehawm pal tlanga tawk a tuar tawh te vek an ni. Keini ngei pawh hi keimahni nunah Lal Isua Krista avanga kan tuar te, Isua Krista avanga kan chan te hi a tam ang hu leh a nasat ang hu zela kan lawmna pawh hi nasa tur Ropuina ata ropui leh zualna a inhlangkai tur kan ni. Chutiang karah chuan tun hunah hian Lal Isua tana nun thianghlim kan neih theih nan kan tuar hi a tul a, Thlarau Thianghlim khata kan awm theihna tur pawhin tuarna paltlang a ngai thin. Chutiang a nih avang chuan tun hunah hian mahni dinhmun atang theuhin mi tam tak ten Pian tharna te, Thlarau Thianghlim pawlna te hi tuarna pumpelh nan, tuarna nei lo turin nupa kar fel vek, chhungkua fel nghal vek, midang nena kan inkar fel fai vek tura beiseiin chutiang ang nunah chuan bawi chhuahna, sual bawi ata zalenna hi nei leh hman an tum thin. Israel fate pawh Aigupta bawi atan chhuah khan An tuarna tur leh an harsatna tur lam aiin an dinhmun Aigupta mite elsenna leh Aigupta mite hnuaichhiah letna rilru nen awm ta se la, an chunga Pathian thil tih tum hi a hlawhtling lo thei ang. Aigupta ram ata an chhuah khan Pathianin a tuarna a hnehsak tur te, a hnehsak danah te, an tuar zuau leh an rinawm lo avang te leh Aigupta sabel te an ngaih leh thin avang khan a hruai a chhuak zawng zawng te zingah Joshua leh Kaleba chauhin Kanaan ram an thleng a ni. Chuvang chuan tun hunah ringtu nun kawngah pawh tuarna pumpelh zawng ni lovin tuarna nasa tak hnuaia kan nun min rawn tlan chhuaktu Lal Isua tana tuar ve inhuam a, tuar zela hnehna chang tur kan ni tih i hre thar leh ang u. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.